thil thlengte bung sarihna, thingtlang nun, Pathian duhthusam chu a tira Pathian thil siam tinreng mai kha chu an mawiin an tha em em vek a. Evi leh Adama te nupa pawh khan Hlim taka an awm theih nan khatiang bak kha chu eng dang mah an mamawh tawh bik lo niin a lang. Chuti chungin Pathian chuan a hmangaihna ropui tak chu an tana a bik taka huan a siamsak hmang chuan a puang chhuak leh ta tho a. Chu huan chu hlim taka enkawl leh cheibawl nan an hun thenkhat kha an hmang thin tur a ni a. Tin, vantirhkote lo mikhualin an zirtirna thute chu an ngaihthlaksak bakah hlim taka Pathian nena inpawlna hunte an hmang thin tur a ni bawk. An hna kha ninawm leh hahthlak ni lovin thawh nuam tak leh anmahni tiharh thar leh theitu a ni zawk a. He huan mawi tak mai hi an in, an chenna tur atana a bik taka buatsaih a ni. Chatuan pain a fapa thil tawn atana a thlan sak te kha engte nge ni le? Galili tlang rama infal reih rawihah an cheng a. Nitinin harsatna leh buaina eng eng emaw tawk ve reng tho mah se, An inchhungkhur nun chu rinawmna, mahni hna theuh zah taka thawh duhna, nun dan phung mawl te, mahni inhlanna, inremchenna, dawhtheihna leh lawm taka hnathawhna ten a kaihruai tlat a. Amah Isua ngei pawhin a nu bulah thuin Pathian lehkha thu zir nan a hun a hmang thin a. Varṭian leh thim thet thet, bengchheng thawm engmah awm loh lai te, khuanu ruat leilung hnathawh thianghlim tak te, thil siam chanchin zir te leh Pathian nena nun chhungril taka inpawlna hun hman te chu a naupan lai Isua'n hamṭhatna a tawn ṭhin te an ni. Khawpui aṭangin chhuak rawh u. A theih anga rangin khawpui atangin pem chhuak ula, in faten pangpar mawi tak tak an hmuh a, chungte atana nun mawl te te leh thianghlim si an zir chhuah theihna tur hmun ram zau vak lo chu lei ang che u. Khawpui chhuahsan rawh u tih hi tun huna ka thuchah ken ber chu a ni a, hei hi kan mi leh sa ten khawpui lian tak tak atanga hla taka awmna tur hmun an zawn nana kohna a ni tih hre rawh u. Vawiina San Francisco khawpuia chengte nunphung hi han thlir mah teh u. In thil hmuh te chuan khawpui chhuahsan chu tih mak mawh a ni tih a hriat tir ngei cheu ka ring a ni. Lalpa chuan a mite chu khawpui atanga hla taka awmna tur hmun zawng turin a sawm a. A chhan chu inrin loh hunah heng khawpui te hi van atanga lo sur mai leh ka chuan a la kang ral vek dawn a, an sualna ang zia zelin a nasa in a nasa lo deuh ang. Khawpui pakhat chu tihchhiat a nih hunah chuan kan mi leh sa ten chu thil chu ho lam mai maiah lo ngai lo se la, chu khawpui tihchhiat takah chuan inbenbel ve theihna remchang lo nei ve ta ang pawh ni se, an tlansan zel zawk tur a ni. Heng thil te hi eng nge a ni tih hrethiam duhtute chuan Thupuan bung 11 na hi chhiar rawh se. A chang mal tin hi chhiar ula, khawpuia thil lo thleng mai tur te chu eng nge tih hriat tum rawh u. Tin, he lehkhabu vek bung 18 na thil thleng a sawi te pawh hi in chhiar bawk dawn nia. Ram leh chenna in nuam tak neitu nu leh pa te chu Lalnu leh Lalpa ang mai an ni. Khawpui pawn atangin khawpui chhungah hna thawh tur. Keini Pathian tupek zawmtute hian khawpui kan chhuahsan ngei ngei tur a nia, Enoka ang khan khawpuia cheng si lovin khawpuiah hna kan thawk tur a ni. Khawpui pawn atangin khawpui chhungah hna kan thawk tur a nia, Pathian chhiahloh chuan khawpuia chengte hnenah hian vaukhana thu kan hrilh lovang em ni? Hrilh e a, mahse Pathian mite chuan chenchilh lovin khawpui pawn atangin an va tlawh thin anga, he leia thil lo thleng turte chu an hrilh zawk tur a ni, tiin a sawi. Khawpui chhunga inbun nghet tur kan nih loh thu hi kum eng emaw ti chhung chu ka lo sawi tawh a, heng khawpuiah te hian buaina leh chiaina eng eng emaw a thleng cham chi a, Hnathawktu intelkhawm pawl ten nawrh an huaihawt fo bawk si. Hengte hian nasa takin kan hnathawh an ti khaih lak dawn a ni. Ram chhunga sualna leh dik lohna a hluar hle lai pawhin Sodom khua Lota aw ngaihthlak a ni ang khan Vaukhana thu leh zirtirna thu tha tak tak ngaihthlak tur a awm reng tho thin a. Lota khan he khawpui bawlhhlawh leh sual takah hian awm kha thlang tlat lo se chuan thil tha lo tam taka ta a chhungkua venghim thei tur a ni a. Sodom khua an thawh ang zawng zawng te kha chu khawpui atanga hla takah pawh cheng mah se an thawk thei vek tho ang. Tunlai pawh hian mi thenkhat chuan Chicago khawpuiah te hna an thawh a la ngai dawn a. Mahse hengte hi thingtlang lama hmun buatsaih nan a ni tur a ni. Chuta tang chuan khawpuiah rawngbâwl hna kan thawk leh chhawng dawn a ni. Lalpa chuan a mite chu a vil reng dawn a, an hnathawhna hmunpui atan hmun tha tak to si lo a pe ang. Tin, hmun tha zawk leh zau zawk pawh an hmuh belh zel bawk ang a, chungte chu rin phak bak a tlawmin an lei thei dawn a ni. Khuanu ruat leilungah malsawmna tam tak a awm. He thu khawpui atangin chhuak rawh u tih bawk hi kan sawi nawn leh a, He thuchah hi neih zawng zawng te kalsana tlang ram hmun hla taka awm bo daih tur a ni tihna angah chuan ngai suh u. Chutiang chu ni lovin, khawpui boruak buai tak lak atanga chawlh hahdam a, Pathian nen chauh a hun hman dun a, a kawng leh a duhzawng te zirtirna tur remchang neihna tur a ni zawk. Kan mi leh sa te chuan an thlarau nun chawm thei tur hna thawk se ka duh hle a. Krista chu kawngkhar bulah a ding reng a, Hei vang hian a nia kan mite hnenah khawpui chhuahsana thingtlanga pem tura koh in nih hunah chuan a khawhar thlak viau turah ngai suh u. Heng hmunah te hian a hai chhuak thiam tan chuan malsawmna tam tak a inphum a, siamtu kut chhuak thil mawi tak tak te chu inthlirin inzir thin anga chutichuan inhriatthiam phak rual loin tih danglam in lo ni ang tih thu ka sawi reng a ni. Nungchang chher puitlin hna hi thingtlangah thawh a awlsam zawk. Nu leh pa tam tak chuan an fate chu khawpui lamah an pem luhpui zut zut mai a, a chhan pawh thingtlang lam ai chuan khawpuia khawsak a awlsam zawk an beisei vang a ni. Mahse an fate chuan sikul an kal loh chhung chuan tih tur engmah an neih si loh avangin kawtthlerah an tal vel mai mai zel a. Thian sual an kawmte hnen atang chuan chin tha lo leh a tla ran zawnga chet dan an zir chhuak ta thin a ni. I fate kha khawpui a awm sikulah te chuan han kal tir mah teh u. Chumi hmunah chuan an nungchang tichhe thei thlemna chi tin rengin a lo hmuak reng a. Nu leh pa te leh naupangte ngei tan pawh nungchang chher puitlinna hna chu a let sawm zetin a harsa zawk bawk a ni. Khawpui te hi thlemna chi hrang hrangin a khat tlat emaw tih mai tur a ni hial a. Heng thlemna ten an tawh phak lova kan thalaite kan dah theih nan kan hnathawh dan tur pawh kan duang tur a ni. Kan mi leh sa te hian an nupui fanau te chu khawpui atanga hmun reh deuh zawkah an pem chhuahpui a hun ta hle mai. A nih loh chuan thalai tam tak te leh Tlema upa lam deuh tawh thleng hian hmelma pa chuan a thangah a awk ngei dawn a ni. Khawpuia an chen avanga taksa, rilru leh thlarau lama hmasawnna hmu tur hi Adventist chhungkaw zingah hian za zela pakhat pawh an awm lo. Rinna, beiseina, hmangaihna leh hlimna te hi hmun fal leh reh, thlai te awmna hmun, tlang leh thingkung mawi tak tak te hmuh theihna a awm zawk a. In fate chu khawpui atanga hla takah hruai chhuak ula, motor thawm bengchheng engmah hriat phak lohna hmunah kalpui ang che u. Chutiang hmunah chuan an rilru a lo hrisel zawk ang. Chu mai chu ni lovin, Pathian thuin a sawi thu tak pawh an thinlung phekah ziah an awlsam zawk dawn bawk a ni. Thingtlang lamah taksa hrisel neih a awlsam zawk. Pathian chuan a mite chu buaina chi hrang hrang awm rengna hmun khawpuia cheng turin a duh lova. Khawpui nun buai, hmanhmawh leh bengchheng tak te chuan rilru a tikhaw loh vek theih avangin an fate chu an venghim tlat tur a ni. Khawpuia cheng mi tam tak, hnim hring pawh la rap chhin ngai lo hrim hrim, kum tin maia tualai tawp tak leh kawtthler zim tak, leirawhchan a siam bang leh kawng, Vaivut leh meikhu a khat, van boruak ringawt mai hmu thin te hi khawpui pawna thlai chinna leh ranvulhna hmun, hnim hring mawi tak tak awmna, thingkung leh tlang leh lui thianghlim ten a hual vel, fiah taka van lam hmuh theihna leh boruak thianghlim tak hip tur awmna hmunah chuan kal ve se chuan vanram an fang ta emaw an ti hial awm e. Khawpuia thil awm hrang hrang te hi taksa hriselna atana thil hlawhawm tak tak te a ni hlawm a, natna chi hrang hrang kai mai theih tur a tam hle. Tin, boruak a rim chhia a, tui leh ei tur te a thianghlim lova, mi an tawtin an chenna vel hmun pawh a hrisel tawk lo hle bawk. Khawpuia tawt taka mihring chena in lian tak tak luah ho ang chi hi Pathian ruahman dan a ni lo. In mamawh te chu nangmahniin thar chhuak rawh u. Lalpa chuan a mite chu khawpui atanga chhuak a, thlai leh thei huan te an siam theihna tur hmuna cheng turin a duh a. Chutah chuan an fate pawhin leilunga Pathian kut chhuak mawi leh ropui tak tak te chu an hmu thei dawn a ni. In nupui fanau te kha khawpui atangin hruai chhuak ro tih hi ka thuchah chu a ni e. Lalpa chuan kan mi leh sa te chu khawpui atanga an nupui fanau te hruai chhuak a, thingtlang lama awm hmun beng bel turin a hrilh nawn leh thin a. Chutah chuan an chhungkaw mamawh tur ang chu an thar chhuak thei ang a, tichuan nakin a thil lei leh hralh khap tlat a nih hunah pawh harsatna an tawk dawn lo a ni. Kan hnena hriattirna min pek hi kan bengkhawn a tul tawh tak zet a ni. Khawpui atangin chhuak ula, inhnaih taka in a intlar pet put ve lohna leh Hmelma ten an rawn tih buai phak lohna tur hmun thingtlang lamah pem rawh u. Zirna indinna tur hmun zawng rawh u. Hmangchang hria tute emaw ruat ula, chung mite chuan an thil tum te chu titlang thang vak lovin khawpuia chak lakna mai na phak si thingtlang lama hmun leh hma neih dan tur zawng rawh se. Chutah chuan hnathawktu tur chherna lian vak lo in an din anga. Tin, damlo te enkawlin thutak la hre ve lo te leh thlarau lama chak lo te hnena damna thu in hrilh thin dawn nia. Chutiang hmun, building tha ve tawk tak din theihna tur chu khawpui pawn lamah zawng ula, a neitu ten a thlawnin an rawn thawh a nih loh pawhin kan mi leh sa te thawhkhawm sa atangin man man taka lei dan kawng zawng ula, khawpui bengchheng nuaih nuaihah chuan building sa reng reng suh ang che u. Cooranbong, New South Wales, Australia. Australia ram khawi hmunah te hian nge Bible sikul kan din ang le? Chung sikul te chu khawpui chhungah emaw, khawpui atanga hla lo teah emaw a awm a nih chuan tun hma lama zirna lo kalpui thin tawh dan chuan huhang nasa tak a la rawn nei phak dawn tho a ni. Sikul chawlh nikhua te pawhin naupang te chuan nuam tawlna lam hawi leh Intihsiakna chi hrang hrang, heng sakawr intlansiak te, pawisa inthap te leh lawmman eng eng emaw siam te an la tum bawk ang. Chuvangin kan sikul te chu khawpui pawnah, khawpui atanga hla takah din a tul a ni tih kan la hria ang a. Mahse khawpuia chengte nena intlawh pawh phak lo khawpa hla erawh chuan a ni tur a ni lo thung. An tana thil tha tihsak leh thim zinga enna thlen chu kan mawhphurna a ni tih kan hre reng tur a ni. Sikul din kan tumna hmun hi tha ka ti khawp mai a, amaherawh chu inkalpawhna kawngpui atanga a hla lutuk erawh hi chuan duhthu a sam lo deuh. Hetiang a nih chuan sual thimin a khuh mek, thihna inthla a zarna khawpui lian tak takah te hian eng chhit theihna remchang kan nei thei dawn lo niin a lang. Hei chauh hi ka rilrua hnualna lo awm chu a ni. Mahse, khawpui eng berah emaw sikul din erawh chu tih chi a ni hauh chuang lo. Tun hma zawng ai khan helai hi sikul dinna tur hmun dik tak chu a ni tih ka ring nghet ta hle mai. Huntsville, Alabama, USA, Graceville-ah leh Huntsville-a sikul dinna tur mawhphurhna pek te chuan thil siamna hmun pawh hawn nghal zel a nih theih nan Ruahmanna an siam tur a nia, chungte hmang chuan khawpui chhuahsan duh kan mi leh sa ten inseng so vak si loin in leh lo mawi hnai ve tawk tak an din thei anga eizawnna ngial nghet an nei thei dawn bawk a ni. Pathian tanpuina avang chauha Huntsville Sikul Farm hi lei thei kan ni a. A awmna hmun hrim hrim pawh hi a tha hle. A awmna hmun hrim hrim pawh hi a tha hle. A bul hnai maiah hian thlai chi kui chiahna hmun tam tak a awm leh nghal a. Hengah te hian sikul naupang thenkhat te chu nipui chawlh chhungin an va inhlawh a, Huntsville sikula an zirna senso rulh nan an hmang thin a ni. Huntsville Sikul Farm hi hmun mawi ber te zinga mi a ni awm e. He buhṭin zathum hmun vel laia zauah hian thil siamna tenau eng eng mawni kan bun thei dawn a, tin, thlai pawh tam tak kan thar chhuak thei bawk ang. Tun hnai maiah khan zawhna pakhat, Huntsville-a sikul ram hi hralh ila, ram zing deuh hlek zawk leh ila a ṭha zawk lawm ni tih thu ka tawng a. He farm hi hralh miah loh tura hriattirna ka dawng a, a chhan chu he hmunah hian mihangte puala sikul din a rem em em a ni. Pirin Springs, Michigan, USA. Michigan chhim tlang lamah khuan sikul din a nih theih dan kawng ngaihtuah a nih thu ka lo hria a, a hmun hma vel insawi dan pawh chuan min ti lawm hle mai. Pirin Springs-ah te ram kan nei thei a nih ngat chuan sikul chu kut hnathawh inzirtirna hmun atan kan hmang nghal thei dawn a. Hemi hlen chhuak tura kan beih meknaah hian tumahin a ti bahlah zawnga hna an thawh loh ngei ka beisei. Sikul dinna tur hmun an thlanna kawngah hian Pathian chuan kan mi leh sa te a awmpui thin a, he hmun ngei pawh hi sikul dinna tur atana min kawhhmuh nen chuan a inang chiah a ni. Khawpui atanga fal deuh hlekah a awm a, thlai chi nan ram awl zau tak a awm a, tin chenna turin pawh inhnaih lutuk lova sak theih a ni dawn bawk a ni. Chu mai chu ni lovin sikul naupangte pawh thlai chin leh enkawl dan zirtir an ni thei bawk ang. Battle Creek atanga Berrien Springs-a college kan suan pheina kawngah hian Kan unaute pahnih, Magana leh Sutherland te hian Pathianin eng min pek remin thil an ti a. Harsatna namen lo tak hnuaiah pawh rim takin hna an thawk a, Pathian chuan a awmpui tlat a, an hnathawh te pawh a pawmpui bawk a ni. Stoneham, Massachusetts, USA. Lalpa chuan a hnathawktute chu hna bik thawh tur tam tak awmna hmun New England rama hmasawnna rahbi an zawh zel theihna tur kawng a hawn sak a. Chumi hmuna ringtute chuan South Lancaster atanga Melrose-a sanitarium sawnna tur hmun pawh an lo nei diam tawh nghe nghe. Melrose chuan Boston khawpui pawh a hnaih hle zawk a, chutih rualin khawpui bengchhengin a chim buai phak loh tawk vela hla a nih avangin Damlote tan pawh damna chan leh theihna tur atana hmun leh boruak thlanawm tak a ni bawk. Boston khawpuia chengte tana pan mai phak a, New England Sanitarium kan sawn hnai hi Pathian remruat liau liau a ni e. Lalpan kan zawh tur kawng min sial sak tawh hnu hi chuan mi tumahin kan hnung tawhsan leh a rem ti tawh ngai lova, Hma lam pan zela harsatna tur lam sawi leh midangte tihnual thei tur ang zawnga lo chet pawh a phal hek lo. South Lancaster atanga Melrose-a New England Sanitarium kan suan phei ta pawh hi Lalpan min hrilh dan ang taka ti kan ni. Takoma Park, Washington DC, Sikul leh damlo enkawlna in sakna tur atana kan hmun thlan te hi duhthusama tha a ni hlawm a. Lalpan min hmuh tir ang chiah chiah kha a ni. Hman kan tum dan nena inmil tur ang takin siam rem a ni tawh bawk. Sikul atan leh damlo enkawlna atana hman tur in te chu a khawiah mah mah indip lova sak theihna tur hmun zau tawk tak a awm a. A boruak a nuamin tui pawh a fim tha hle bawk a, lui te mawi em em mai chu hmar lam atangin chhim lamah a luang chhuak a, He lui hi rangkachak leh tangka rua ai pawh a hlu zawk a ni. Building kan sakna hmun te lah hi a thengthaw nuamin tuichhia leh bal thli peihna pawh duhthusam a siam theih a ni bawk ang. Nikhat chu Tacoma Park-a hmun hrang hrang te hi tlawhin kan kal kual vel a. Helai ram vel hmun zau tak hi chu a tira siamtu duan ang khan ramngaw tha tak a la ni a. Chenna in te pawh a lian thain inhnaih chi chet a sak a ni lova, a zauvin a nuam em em hlawm bawk. Chung in te chu duh ang taka siam far thing te, oak te, maple te leh thing dang mawi tak tak ten an hual khup mai a. Heng in te hi sumdawng hausa te in a ni deuh ber a, an zinga thenkhat hi chu Washington-a sorkar office-a hnathawk mek te an ni hlawm bawk. Khawpui lamah nitin an chhuak thin a, he an inreh raih maiah hian chawl hahdam turin tlai lamah an rawn hawng leh thin a ni. Lehkhabu chhutna hmun tur tha tak pawh thlan fel a ni tawh a, chu chu dakin atanga hla lo teah a ni nghe nghe. Tin, inhmuhkhawmna in sakna tur hmun pawh hmuh a ni tawh bawk. Tacoma Park hi kan tan liau liau va buatsaih a ni emaw tih mai tur a ni a. Kan sikul leh damdawi in tur sak nan leh chunga hnathawktu ten an la luah tur in sakna hmun atan min lo nghak reng niin a lang. He thil hi Lalpan remruatna fel tak nena min kawh hmuh a ni a, Battle Creek-a lehkhabu chhuah hna lo kalpui tawh thin chu tun atang chuan Washington bul hnai atangin kalpui a ni rih tawh ang. Washington atanga insawn leh tura Lalpan min duh a nih chuan kan insawn leh mai dawn bawk a ni. Madison, Tennessee, chhim lama hnathawh tan an duh thu an sawi lai a, Nashville atanga hla tak khawiah emaw sikul din ni se tia an sawi mai kha mak ka ti hle a ni. Eng ka dawn danin hei hi chu thil dik a ni lo tih ka hre sa a, a hrilh pawh ka hrilh tlang nghal vek bawk. Heng kan unaute E. A. Sutherland-a leh PT. Magan-a hian Berrien Springs-ah khan tawnhriat tha tak tak an lo nei tawh a. Chung an tawn hriate chu Nashville atanga awlsam taka pan mai phakah an hmang tangkai zawk tur a ni a. A chhan pawh Nashville hian a thawh tur ang a la thawk lo em a tin ni. Tin, Nashville atanga hla lo te a nih chuan sikula hnathawktute tan pawh malsawmna ropui tak a ni thei dawn a, chuta hnathawktute nen chuan thurawn an inpe thawn thei dawn a ni. Chutianga kan unauten sikul hmun tur an zawn lai chuan Nashville atanga Mel kua leka hla ṭin zali vela zau ram ṭha tak mai lei tur an hmu hlauh mai a. A ram zau zawng a awmna hmun Nashville aṭanga hlat zawng leh a neituten a man an chhiar zat te chu kan han ngaihtuah a, sikul dinna atana duhthusam leh remchang tak ni ngeiin a lang. Tichuan, he hmun hi lei ni se kan ti ta a, helai vela ram awl awm zawng zawng hi chu reiloteah kan la mamawh vek dawn a ni tih pawh ka hre bawk. Mountain View, California. Pacific Press pawh hi Oakland atanga sawn chhuah tur a nih thu ka dawng a. Kum a lo vei zel a, khawpui pawh a lo lian ta hle mai. Chuvangin tunah chuan khawpui pawn khawi laiah emaw hnathawktute chenna in pawh sak theih nghalna tur hmunah lehkhabu chhut hna kan thawh a ngai ta a ni. Lehkhabu chhuahna hmuna office a thawkte chu khawpui tawt tak takah an cheng tur a ni lova, Hlawh bi sang vak lo chunga a khawsak theihna tur hmunah in leh lo dinna remchang an nei zawk tur a ni. Mountain View khua hian thatna riau tam tak a nei a, thei huan mawi tak takin a hual vel a, a boruak pawh a nuam tawkin thei leh thlai tinreng a chin theih vek a, a khua pawh a lian lutuk lo. Mahse electric eng te, dak in te leh khawpui chauhin an neih theih thil chi tha dang tam tak chu an nei ve vek tho a ni. Loma Linda, California, San Diego atanga mel sarih leka hla awm Paradise Valley-ah leh Los Angeles atanga mel riata hla awm Glendale-ah te damlo enkawlna hmun tha tak kan nei a. Tin, Los Angeles atanga mel 62 a hla Loma Linda-ah hmun zau leh mawi em em mai kan nei ta bawk a. Loma Linda phei hi chu Redlands te, Riverside te leh San Bernardino te nen a inhnaih hle mai lehnghal a. Hemi hmuna kan ram hi chu sanitarium hmun ka hmuh tawhah a la mawi ber a ni. Heng zawng zawng avang hian Lalpa hnenah lawmthu ka sawi thin. Loma Linda hi medical missionary te chherna hmunpui ni tura Pathianin a bik taka a thlan a ni a. Hemi hmunah hian sikul din a remchan riauna chi hrang hrang a awm a, farm te, theihuan te, hnim hring dup mai te, building lian tak tak te, hmun aw zau tak te leh a hmun hma mawina hrim hrim te hi a zavai hian malsawmna ropui tak a va ni em. Lamalinda hian hmun dang aia that bikna eng eng emaw a nei nual a, chung a that bikna te chu hemi hmuna awmte hian medical missionary dik tak nih theihna atan rinawm takin an hmang a nih ngat chuan an vela awmte hnenah eng an chhi ngei ang. Pathian chuan a finna min pek chhawn ve theih nan a hnenah nitin kan tawngtai thin tur a ni. Hemi hmun hi sikul leh sanitarium sakna atan chuan duhthusam a remchang a ni a. Sikul naupangte leh damlote tan pawh hmun remchang tak a ni bawk. Hetah hian sikul din a, chu sikulah chuan hmanlai zawlnei chhirna sikula zirna an kalpui dan ang kha hmang ve tura hrilh ka ni tawh bawk. Doctor te pawhin hemi hmunah hian zir rawh se. Angwin, California. Hemi hmuna kan ram hi ka han thlir a, kawng tam takah hmun dang aiin a tha chung chuang hle tih ka hmu a. Hei aia sikul dinna tur hmun tha hi awm thei chuang lo hial ang. Saint Helena atanga mel riat leka hla a ni a, tin khawpui thlemna ten a tawk phak dawn lo bawk a ni. Hun a lo kal zel a, zirlaite chenna tur in lian vak lo tam zawk sak belh zel a ni ang. Tin, zirlaite ngei pawhin zirtirtu tha tak tak te kaihhruaina hnuaiah in sak dan an la thiam bawk ang. In sakna atana chak han chuk tuah khawm vel dan leh rintlak taka in sak hnathawh dan pawh zir theih a ni dawn bawk a ni. Hemi hmunah hi chuan tui thianghlim in tur kan phang ngai dawn lo va, a chhan chu Lalpa sumbawm in atangin a thlawhna kan dawn reng vang a ni. Heng hamthatna chi hrang hrang kan neih te avang hian ka lawm hle a, lawmthu sawi dan pawh ka thiam lo hial zawk. Lalpa chuan kan mamawh te min hriatsak a ni tih kan hre tawh a, amah ngeiin he hmunah hian min hruai thleng a ni. Pathian chuan heta awm tur hian min duh avangin hetah hian min dah a. Heta awm tur hian min duh ngei a ni tih chu heng hmun te kan han fan vel hian ka hre thei a ni. Nangni pawn heng hmun te hi han fang kual vel ula, Lalpa chuan kan tan he hmun hi a lo ruat ngei niin in hre ve ngei ang.